Sairang zero point tak kha nia a hming hi hotel Josepha a ni. Mipui kan thahnem khawp mai vawiin ni hian a thlawnin duh duh ei tur a tam mai a nuam kan thai a ni ringawt mai a ni. Pathian hruaina Pathian malsawmna dawngin Grand Opening Hotel Josepha Sairang Zero Point hi hawn theiin Pu Valanghaka leh Pi Ramthling Liani ten an lo buatsaih ta a. Awle i zui lut ang ule. Welcome. Welcome, welcome. Hotel in hawn na te min han sawm a kan lawm em em a ah in hun hman leh zel na turah pawh ni se customer tha tak tak te in hmuh theih zel Aw coke te a ken aw hei sprite hian a duh duh in an la mai tihna a mi a duh duh in aw aw deuh a an rawn chhawp leh zel a vawt dawn chauh tih kha tikhan an rawn thiar zel bawk a tui te a duh zawng zawng hei heng lai hian kal naupang leh naupang lem lo pawh duh duh in. A thlawnin an ei mial mial mai ni. Mi ei puar em? An thil siam hai duh zawng a ni em? Duh zawng ui tui dawn tourism ho pawn tui an ti dawn. Tourist te pawn hei vawiin chuan rawn nang fuh tlat a thlawnin chaw an rawn ei a ni. Heta tham ten a duh duh in rawn ei leh mai mi an rawn la mai mi. Tin introduction te pawh min han nei sak sela khawngaihin Pu Vanlalnghaka sawmin kut an lo peng a. Hotel hmingah pawh hian a tha dawnin kan hria a, Josepha hming hi kan phuah a, Hotel Josepha tiin kan phuah a. Sairang DCP Pu PC Lalrindika a ni a. Mai glass in an tia lo nge puar deuh khan ei luo Mary dawng kha ei va suak tlem em em ve nga ti nge ni. Chibai ule vawiini hi January ni 17 2026 inrinni a ni a hei tuna kan awmna tak hi Sairang a ni Sairang zero point a ni a hei kan hma kan hmuh hi hotel ni bawk restaurant ni bawk thar tur a ni a hei vawiini an hawn tur a ni a hotel Josepha tih a ni a. A nuamin a pui dawn khawp mai hei rel a rawn lut a khualzin ten an ei duh zawng chi tur helaiah hian bengali food a ti mai a tin mizo te pawn kan duh em em in a rinawm a angle hran hran atang hian kan han lang a ah a hmun hi a remin motor han dinna tur a tam em em mai helai kawng hi ah laklawh thut vela han din nan a zau tak a awm lai hian a hnungah hian motor sawmruk chuang bawr vel din theihna a awm bawk a hemi building ah hotel neitu te hi Pu Vanlalnghaka te nupa ah Pu Viela leh a nupui Ramthlengliani te an ni a an ni hi chuan pui veng a awm an ni a an ti tha khawp mai hei rual awh. Kan rual awhna tam tak ah kan state ah kan state te kan tih Mizoram in helai Aizawl khawpuiah rel a rawn lut a ah kan duangin ah hotel thenkhat restaurant thenkhat in kan Indian tourist te ei tur kan hlui hlei thei lo niin kan hria helaiah hian an ni hian vai ho ti tawh mai ang kan khualzin te ei duh zawng. A hniang hnar takin an lo chhawp sak thei bakah a riah theih dawn a chungah te khian. a riah man te pawh ah tunah hian an la in finish chiah lo a helai hi chu tun kar thar thaw tan vel atang hi chuan ah kan passenger te khawiah nge chaw nei duh ang tiang reng vel kan ngaihtuah hian hei bengali hotel ah bengali food tih a ni mai a a pui khawp mai ka sawi ang khan tun kar thar chho atang chuanin. An passenger te helaiah hian chawlhpui hmak hmak inthiarna te engkim ah tui a nuam a ni khi lampang khi Aizawl lam chhohna bridge vel kha a ni a a sawi tawng khan vawiini hian a pu tawn lui a hawn tur tih a ni a amaherawhchu a nawm sam loh vangin a nau pu thu a man a rawn hawng dawn a ni hei kan hmuh ang khuan khu lam khu Sairang pan thlakna a ni engkim mai ah a bul atanga tawp thleng in kan han vlog ang a an mila tak tak te pawh sawm an ni a tin vawiin ah hian helai lo kal zawng zawng te sawm lem loh te pawn ah duh duh in chaw an rawn ei a vawiin tan chuan a free in tourist te pawn ah an rawn ei nguah nguah nuam an ti a tin khu an khai hniang hnuang ram pam uai uai kan tih ang te pawh khu. Ah vawinia lo kal zawng zawng ten an duh duh a ei tur a ti a ni a thlawnin a thenin an ak a tikhan ah an hawn bawk a ah a nuam khawp mai engpawh ni se hei bul ah kan tan dawn a a bul atanga tawp thleng khan ah min lo sakul a sawi hmaih tam tak kan nei ang vawiin hi pui khawp mai hei hotel josepha tih a ni sairang zero point ah kan vlog dawn a ni zaithiam tak tak milar tak tak leh thusawi thiam tak tak te. kan en dawn a ni. Hei helaiah hianin ti hian a lo inziak a I love Sairang Mizoram Josepha Hotel Sairang he tha hle mai a hei. Helaiah hian kan chhuk thlang a helai hmun hi Sairang zero point a ni a a hnuai lampang khu Sairang veng chhung panna khu tanker tanker tlanna lam khu Sairang veng. Mualkhang road panna a ni a chuan hei ahh a ding lampang saw lengpui lam panna a ni kan hrethiam em hei helaiah hian hotel hotel thar hi vawiin an hawng dawn a ni. Aw hei tunah hian a rawn thleng tan a ahh helaia hotel thar lawm tur meng sawm te an rawn thleng tan a. Vawiinah hian Pathian hruaina, Pathian malsawmna dawngin. Grand Opening Hotel Josepha Sairang Zero Point hi hawn theiin Pu Valanghaka leh Pi Ramthlengliani ten an lo buatsaih ta a. Vawiinah hian Sibudar PC Lianthuama kan Pu Tawnluia unaupa hian min hawn sak dawn a, hun hlu tak he hawng thei tura a rawn pe hi kan lawm em em a. Tunah he hawng hemi hawng tur hian a kutah kan hlan ang e. Awle, hei vawinia kum 2025 January 26 January ni 17 ni ah hian Hotel Josepha hi helai Aizawl khawpui chhunga cheng Mizo fate leh Sairang khawpui chhunga cheng tena ah tangkai taka an hman theihna turin vawiin ni 16 ni 17 dar hnih leh minute sawmah hian Pathian malsawmna he hotel hian a lo dawn zel theihna turin lawm takin ka hawng e. Che chak vel e kut beng an ka rawn a. Che chat vel vel a kut beng leh aw. Awle i zui lut ang ule. Welcome. Welcome, welcome. Rawn lut sap sap tawh a hei. Tunah an lut mek zel a hei hetah an thutna. An la rawn lut mek zel a. Vawiin ni hian kan hriat sual loh chuan mi zahnih bawr vel kan niin ka hria. Chhunga lut tur kha han ti deuh fel thuai thuai a, heta chhunzawm ngai bawk nih ang a. Zofate tan pawh malsawmna a ni a, chuvang chuan he hotel hi hmang tangkai theuh turin kan insawm a, kan inngel a, tin riah mai ni loin ei leh in tur te engkim buatsaih tur a ni a, chutiang chuan changtlung takin kalpui chho mek a ni a, chutiang chuan kan inbuatsaih a ni. Saberah chuan Pu Valenhaka khan insawm anga introduction te technical report an tih ang chi, khalaia a thinlunga report tur awm ang a tih ang chin te, tin introduction te pawh min han nei sak sel a, khawngaihin Pu Valenhaka sawmin kut in lo beng ang. Ka lawm e. In zavai chungah ka lawm em em a. Hei kan chairman upa Lalrawngbawla a ni a, Chunpui vengah a veng tan kohhran tan rawngbawlna ah pawimawh tak mai ka thianpa ka u ni bawkin hun hlu tak pein min rawn buaipui a, ka chungah khan lawmthu ka sawi em em a ka sawi a. Chuan a tawp berah min koh dawn emaw ka tia, min koh hma ta mah mah engmah ka in prepared lo a, ah amaherawh chu hei kan chief guest Pu Subadar PC Lianthluama Pu Tawnluia nau a kut a lo ding mai dawn a ni. Aw lo ding lawk se khawngaihin aw lo awm e. Hnenah pawh lawmtu ka sawi a, ka sawi lah chu inring vak mang lo pawh hianin thil hi tih tawp a ngai a, ka rawn ding chhuak tawp tawp mai, prepared em em loin ka rilru te chuan eng nge aw ka sawi ang ka ti lawmthu ka sawi ang a tawi tein a to velah min sawm ve chauh dawn nia ka ti a, amaherawh chu hei a tirah min rawn sawm ta dut mai a, ah sipai ho kan that riau na chu. Magazine hi kan pai full ve reuh reng a kha hetiang ka rawn tuak chhuak ve nawk nawk dawn a ni. Pu Thuama pawh kha ex-serviceman kan battalion first battalion a Subudar chhuanvawr a ni thin a. Tun thlengin ex-serviceman ah hian Mizoramah min hruaitu kan battalion bik tan phei chuan a tel lo hian kan thla a phang em em thin a, chu chu kan sawi duh a, ani hi Pu Tawn Luia. Chhang chiah ngawk ah aw a ni a ni. Chuan ka pu. Angan manin introduction te hei ka team te pawh a ni Josepha team Josepha tih pawh hi ka fapa hming a phuah ka tum a ah Joseph tih te Bible ah pawh J kan hmang a heti lo hianin i hmang zawk ila a lam te nuam a kan lam dan a ni a tiin marawh chu ka fapa hmingah hian kan phuah ngam ta lo a. Chuan Josepha Enterprise FMCG hi ka pu Zauthanga, ka patea, Malsawmkima, Vala te. Chu chu Josepha hming rawn chhuahna a ni a, chuan Josepha hi he hotel hmingah pawh hian a tha dawnin kan hria a, Josepha hming hi kan phuah a, Hotel Josepha tiin kan phuah a. Kan hrianga ex-servicemen chu All India ah restaurant hrang hrangah, hotel hrang hrangah changkang leh changkang lo ah kan thleng kual thin a. Mizo ten khual thlen kan thiam lo a, tunah hian khual kan rawn nei tan a, bawngsa ei chi te, ei lo chi te, vawksa, keini chu sasat te kan lo nia, kan hmeichhia ten kan chempui min hum sak tawh laiin kan bel an hmang an ten thin tih hria in he Bengali a bikin helai hian halal sa kan ei dawn a ni. Chu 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 pawh chu hnam chhan nan thiam takin tih kan tum a, an kan hnam dang te kan hmang a ni. Hei hi anmahni kan hman thiam hi kan duh a i. Tunah Commissioner lam kiam lo hun serh hmang turin sawmin a lawm nan putin peng teh ang. Leh Hmunni Hotel Josepha hawnna a lo kal zawng zawng te inzavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai a lo buk chho a, a lawmawm ka ti hle mai a, vawinia tin i khawlaia hun hmang tura min an sawm pawh Pi leh ti nupa leh chhungkaw chungah lawmthu kan sawi duh a, hmasain Pathian thu i ngaithla ang u. Ka Bible ken hi kan sawi deuh kher ang a, hei BSI Bible Society hianin translation min khawih mek a, chi hrang hrangin min telh ve a, a main translator ho an awm a, mi 20 vel chu chuanin an tih thlauh thlauh a, an tih sual piang kha editing group an awm leh a, editing group ah ka la tel ve leh a, tin CL Bible an tia Common Language Bible editing an tia chumi ah chuan mi telh leh a, hapta khatah mi thum ka kal a ngai a, tunah hian hemi hi hei kan hnathawh chhuah hmasa ber a nia, thuthlung thar leh sam a nia. English nena tih kawp a nia tah hian Psalm leh Thuthlung tar bu pumpui leh English a English in parallel kan tih ang deuh hlek a mahse tah hian diglot an tia a diglot a siam a nia chu chu ka rawn keng deuh kher a ni an buatsaihna tel ve ka nia avangin ka chhuang viau a amaherawhchu chu kan hotuten hei hi a copy kan la ti tam lo a chuvang chuan en lo en leh theuh ni se. Siam that ngai a awm takin a copy kan tih tam hmain an tia, ka la chhiar chhuah leh deuh vek a ngai dawn a ni hemi hi. Chutiang chu tuna ka Bible rawn ken hi a nia, lu ka ti hle a ni. Thawnkhat Petera bung thum chang riat atang hian Pathian thu kan chhiar duh a. A tawp berah chuan in zavaiin rilru hmun khatin awm ula, in lainat tawn ula, Unau angin in hmangaih ula, khawngaihna nei ula, thuhnuai rawlin awm rawh u. Thil tha lo chu thil tha lovin thungrul suh u. Sawichhiatna pawh sawichhiatna in thungrul hek suh u. Malsawm hlauh zawk rawh u. He mi avang hian malsawmna chang thei tura koh in ni te a ni. Pathian hnenah tawngtai ang. Lalpa chungnung bera kan Pathian khawngaihna leh zahngaihna a khat. Pathian ropui ber, leilung, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te leh chunglam vana mi zawng zawng pawh thununa roreltu Pathian. Vawinia hian i ropui zia kan hmu a, i hmangaihna kan hmu a, i thatna kan hmu a, chibai kan buk che a, i hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa chungnung bera kan Pathian hei kan nau Biala te nupa eh chhungkua in he hotel bul an han tan hian i khawngaihna an mamawh em em a, nangma malsawmna an mamawh em em a, an taimakna te, an thawkrimna te, an inpek tlatna te, an nghehna te avangin hetiang thil ropui tak leh thil chi hrang hrang chhungkaw tan i lo tihtir tawh a. Helai hotel pawh hi Lalpa chungnung ber ka Pathian, nangmah hriatna nen, nangmah hmangaihna nen, khawngaih ngai te khawngaihna nen, lainat ngai te lainatna te nena bul tan a nih chuan nangin mali sawm dawn a ni tih hi ka hria. Chuvang chuan khawngaih takin helaia thawktute zawng zawng pawh inpum khat a, inhmangaih tawn a, Hlim taka khawsa an hnathawh tur theuh rinawm taka thawk a, Lalpa khawngaihna leh lainatna neia an thawh ho theihna turin khawngaih takin i Thlarau Thianghlimin he hotel hi nangin luah tlat ang che. Miten i chenna tur ang zawngin an ngaihtuah lo a ni maithei. Mahse nangma mite hnenah i awm thin a, I mite thil reng reng hi Lalpa nangin i enkawl sak thin a, i uap sak tlat thin. Chutiang chuan kan naute Biala te nupa pawhin he hmun an siam hi nangma ropuina tur atan an duh, nangma malsawmna an dawnna tur hmun atan an duh, nangma chenna hmun atan an duh. Khawngaih takin Lalpa nangin tih famkim sak la, hotel chhungah hian nang awm tlat la. Heta tanga thil tha lo lut tur emaw chhuak tur emaw awm apiang chu Lalpa thil tha in nang in thlak thleng sak la, lo hneh sak zel la, thawktute pawh rinawm tak tak leh nangmah hemi hmangaihna nei khawngaihna nei mite vek lo ni sela, chutiang tur chuan an zavaiin Lalpa nang in hmar a sawm la, an tan heta thawktute leh a hotel tan pawh leh a neitute chhungkua zawng zawng te pawh Lalpa chu nung bera kan Pathian. Mal vawiinah hian i hmingin kan sawm a, khawngaih takin Lalpa nangin malsawmna in hruaiin lo enkawl zel ang che. Vawiin nia kan hun hman zawng zawng pawh i ropuina tur lo ni se, kan zavai hian i hmel kan hmuhna, i ropui zia kan hmuhna lo ni rawh se. Isua hmingin chhawng chu kan dil a che. Amen. Commissioner Lalkemna kan lawm e. Awle tunah chuan hun tawi te kan hawng ang a, a duh piang tana thusawi tawi thu rawn sawi duh piang tan kan hawng ang a, mi pakhatin hun la rei lo ila thusawi tawi hun inhawng teh ang. Hei hi Sairang VCP Pu PC Lalrindika ka ni a, he tawi te tak tak han sawi ve duh ka nei a, hei Pu Niela hi VC Club hmasa. Ah khan secretary ka nia chung lai vel atanga heng lai thil hrang hrang a tuina vela inhria hi ka ni a, khawtlang ah khawtlang hmalakna thil thenkhat ah te kan han inbia a, pawh fel tak mai ni a, kan sawi duh pakhat chu helai dawr thlang ah a dawr te hma lak lai hian vai thil fel vak lo a lo sumdawng hi a lo awm a, chung te pawh chu. Kan han hrilh a, kan hnawt chhuak mai dawn a nia, kan ke em hi a thil tha lo a tih chuan chhuah tir rawh u a ti mai a. Chutiang anga khawtlang rorel leh khawtlang ina inkaihhruaina kan neih ang chi zawm mi a ni a. Chutiang tak pawh chuan tuna helai hotel lianpui mai changkang tak mai kan beisei phak piah lam Sairang intiang hotel lian hi kan phu tawh a ni tih kan sawi mek leh kan tih tih nikhua vela Kan sawi rik chuan takin helai hmunah min han kun sak a, a chungah kan lawm a. Tin chumi piah lamah chuan helai hnathawk awm te leh staff leh Josepha team ang chi te tan khan Sairang hi nuam ti takin Sairang ah hian hun hmang ula kan duh a. Amaherawh chu kan khaw inrelbawl dan te, kan khawtlang inkaihhruaina te a theih theih tawpa min zawmpui ve tur te pawh kan insawm ni sela, takin zelah pawh harsatna lawmna tam tak kan tawng thei. Chu hmunah chuan inhre tawnin tha taka hna thawk ho a thil ti tlang turin kan han sawm ni sela tha ang e. Chung chu ka sawi tawh thei tawk ni sela ka lawm e. Sawi awm tak tak te pawh kan thu a kan in thlahrung deuh te pawh a ni. Awm e. Aw, mite zai turin an sawm leng a. A ni a zai zawh hian kan hun tawp kan hmang chhunzawm mai ang a. A ni zai turin kan sawm a, zai zawh kal nghal mai lovin ding sela i he kan hun tawpah hian hla han sak kha thain kan hria a. Aw Pathian nang lal ber i ni. He kan Hotel Josepha kan siam a bul atanga tun hun thlengah pawh hian Lalpa lal ber turin an sawm a, an service tan dawn che a, Lalpa lal ber turin kan sawmna hla kha banhla kan hmang ang a, tichuan kan hun ser hmangtuin malsawm tawngtaiin he kan hun hi min ṭin sak sela, bite zai turin kan sawm ang. VL a la thlan a hmangaihna a lo ni. Nizan dar 11 vel khan kan in phone a, lah kha kan thlang chiang a, soundtrack siam tur kan zawm chawp leh a, vawiin chhun khan soundtrack a rawn siam ve a tikhan a hlu khawp mai he hla hi. A hlut em em na chhan chu vawiina an hlawhtlinna mai bakah Pu Viela chanchin kan lo hria a, a dam lohna te beisei kan beisei ngam lo damna a lo chang chho a. Eng zawng zawng hi a hmangaihna vang a ni a, min hmangaihna chhiar dawn ila ka hring nun hian a hril phah lo, ka nun leh Ka neihna zawng, ka neih zawng zawng te nen hianin a hmangaihna a lo ni. A malsawm ka chhiar seng lo, ka mamawh chi tin min pe, tiin Lalpa hnenah lawmthu kan sawi dawn a ni. Duh chuan kut lo ben thak thak awih thei ma. seng lo Ka mamawh chi tin min pe Lam tluang thim leh chhim ka zawh lai pawhin A hmangaih vanin min kai thin Min hmangaihna chhiar dawn ila Hringnun hian a hrilh phak lo Ka nun leh ka nei zawng te nen hianin A hmangaihna a lo ni. Buai kan tur deuh vek vek kha kha vang maw a hmangaihna lo ni engkim mai hi maw. Ka hmama ka eng zel a Doral hian a tlawm zel ang Ka rin leh ka beisei te ai sanin I la chawi sang zel dawn si Min hmangaihna chhiar dawn ila Ka hringnun hian a hrilh phak lo Ka nun leh ka nei zawng te nen hianin A hmangaihna a lo ni. Ka nun leh ka nei zawng te nen hianin A hmangaihna a lo ni. Amen Lalpa ropui rawh se. A va lawmawm em. Awle tunah chuan i hun tawp lam kan han hnai anga hmasa kha kan han ti zet naiin chhungkaw aia thusawi kan chief guest kha chhungkaw aia thusawi turin hunah i lo sawm ang. Pu Chairman leh vawinia helaia lo kal khawm zawng zawng te min zavaiin chibai ka buk a chu. Hei vawinia Helaia ka lo din ve na chhan leh Chief Guest atana te min han dah ve na chhan kha tam tak chuan min hre kher lo vak a. Hei VL-a hi kan makpa a ni a, an nu hi kan unaua upa ber fanu a ni a, tiang chuan an ni nen hian Viela hi kan makpa a ni chu. Chutiang chu kan inchhungkhat dan leh kan inngaih dan a ni a, tin vawiin ka lo din chhan a hi a ropui ka ti a lehlamah chuan lehlamah chuan A lungawi thlak vak lo te pawh ka ti a, a chhan chu ka u Tawnluia hi vawinia heta Chief Guest tura ruat kha a ni a, amaherawh chu a inentirna lamah engemaw harsatna te a nei avangin vawiini hi a rawn hmang remchang thei dawn ta si lo a, chuvang chuan VA-ah hian Min rawn phone a, ah chutiang khatiang chu a ni a, chuvang chuan nang talin hun rawn hmang la a tha ang e tiin min rawn hrilh a, eh chutiang a intih chuan eh kan ti anga a ni mai lawm ka lo ti ve a, chuvang chuan helai hian ka lo ding a ni tih kha kan sawi duh a, tin vawinia hian hei sipai kawr te ka rawn ha a, heng ka rawn hakna chhan te pawh hi vi. Awle tunah chuan an hun tawh kan lo hmang ang a, Pathian fakna hla ih Kristian hlapua kan sak thin ih Aw Pathian man lat ber a ni tih hi Lai kan sang a biate kha a thianpa Viala khan rawn chawi awm sela, lai hian kan pathum hian an ding thar ila, khawngaih kan zai in lo ding teh ang. Pi Tetei kha lo kal. Pi Tetei an rawn request ta bawk a ni. An rawn request tlat. Lamte kha lo kal rawh le. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a malsawmna te, a kaihhuaina te, a duhsakna te chu Village chhungkua leh he Josepha Hotel a leh a thawktute leh a lawi lut turte zawng zawng hnenah leh kan za hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. Khawite ei kual dawn em? Kual dawn maw? Ei mek a hei an chawhmeh siam a tui hmel khawp mai hei he lamah pawh an ei bawk a he helam hi kan ei kual thei dawn a ni maw hei a tui em? Tui lutuk an ti a ni hetah hian a rim pawh tui ham ham hle mai. Hemi zawh hian zai siam tak tak te chuan a zai dawn a. He tiang an rawn line zel a hei te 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 ania vawi lam enge zai tha em i duh ang in zai tha em vawi lam khan enge maw an dawn ni tawh aw zai tha ka lo ti khawp mai ka ti sual lo chu nia aw ani leh hetiang anga han zai chiam ang kha i la nei thin em aw kan la ti zel kumin ah pawh project kan la nei dawn. Chaw rawh chaw rawn dawh dawn a a rawn tlar phei a puar deuh nei dawn ni aw le he an fa valai rual ten an rawn dawh an rawn lut zel a ka sawi tawng khan vawiin ni tan na nana chuan hei a chhung awm hi duh duh tihnin a ei thei a chuan pawnah sawn lace leh. Khatiang khan pump bawr vel kha an khai teuh bawk a tiang hi a ni buai te te a thawk tu te hei an buai naktuk atang chuan ehh thawh tan atang chuan buai chho viau mai thei a ni. Kan hotu lam te hian in ei kual thei dawn em aw eng nge an thil siam te an thil siam te tui tih zawng a ni em e sangha sangha lu chang bik a ni maw he kha kha an khel reuh dawn ni awm a hei kan hotu pa hian hetah kan hotu te eng nge ei zo der a mi ei kual lo ang e. An ni hi vawinia kan puipa te tak tak an nia an ni zara hian he program hi kal a ni het a hei ei mek bawk a ei puar thei dawn em kan puar lutuk mai an thil siam ah han a thak lo a lo tih vel te han sawi tur em aw a tha maw he a lawmawm puar deuh mai dawn nia aw. Hetah hei mam ten an ei sak bawk a chuan hei helang hei an dawh phei mial mial bawk a an thil an thil siam na te saw saw a thianghlim khawp mai glass in an tia hetah thu vela nupa in inpuar lo ang e a lo ti char char a ni kan hmuh sawn hei ah an rawngbawlna chhung hi thianghlim a nia hei hi an rawngbawlna chhung hei an. Chuan duh tawk ei zawh tawh hnuah pawh hei helai hian kut silna vel tur hi ah a nuam em em mai ni kan hmuh ang hian tui pawh a hniang hnar a chuan zun ram thiar duh tan ah toilet helai hian a awm chuk mai a bawk a na. Ka sawi tawng khan a hnung lamah hian motor 20 30 chuang a dah theih a kan ti leh puat ang a hei motor 20 30 chuang a dah theih kawl ang zawng te khatiang te pawh tan pawh khan. Aw helam side atang hian thlir phei leh ang aw hei hei sap sap mai a nuam hle mai saw a bul saw kawngpui kawngpui kha a ni nghal mai saw. Aw hei Mary Lung leh dancer te an sawng rawn dawh a he sawtah saw dancer te kha an rawn intlar a hei hnungah a thian te umm aw he hei suak tlem lutuk bawihte i kham lo ange puar deuh khan ei ru aw. Mary dawn kha ei va suak tlem em em ve nga ti nge ni rawn dawn nawn leh ngei ngei rawh aw lo pian leh dawn che nia aw hlai ang zah nge vawiin ah min neih sak dawn la thum vel maw in lam dawn em lam reuh dawn a ni in lam thei lo phang e in ei in ei puar tlem lutuk chuanin. Tourist te pawn hei vawiin chu rawn nang fu tlat a thlawnin chaw an rawn ei a ni hetah an ni pawh hi hei Assam atanga lo kal tourist te an ni a an ni hi hei ah pa thum pali an nia an puar. Bye bye. An ni pawh hian vawiin atana free in chuan nei ve dawn a ni. Kan lo pawh vawiin a lo kal zawng zawng te Mary Dongi kan welcome a. Kan star em em a, kan duh em em a, entawn tlak pawh kan ti ni, hmeltha kan ti bawk si, a zei tel a, a performance hi a tel a, a thiam ka tia, ka ngaisang tel a, ka chhoh ka sawm a ni, min duhsak a, a rawn kal an rawn kal vang vang a an team te hi an chungah hian ka lawm em em a. Tunah hian nuam ti takin hun an hman ka beisei a, ka lawm em em a, vawiin an chungah pawh hian lawmthu ka sawi a, chuan a performance kan lo en ang. Welcome Mary! Hotel in hawnna te min han sawm a, kan lawm em em a. In hun hman leh zelna turah pawh ni se customer tha tak tak te in hmuh theih zel nan duhsakna kan hlan a cheu. Hmasa berin hai ka dancer te nen hian leng tin nai chhawk tih lah kan rawn perform ange. Hotel kawtah an zai dawn an lam dawn ni aw. Nghak lawk a helai hian an rawn chhuak mek a then kan awm ve nia hei hetah. Kan lawm e. Ka rawn zai zawm nghal mai nga. Suisel bo tur ti kha kan thiam rual ka ring. Tui ka ning lawk a. In thiam chuan min lo sakpui ve theuh dawn nia. Eng chu nge i ei zawn a? Mi hausa kan nei ti si a, eng chu nge i hausak na thu ru? Eng nge ka ei ang kei in ang ti a ka buai lo, Maria te a tu hriatpui lo hlim na nu. Eng pawh lo thleng se lawm takin ka dawng sung thin. A tawp nan hla pakhat present ve hrim hrim zeu ka duh a ka dancer te nen a. Aw chibai u le hei tuna kan awmna hi Sairang zero point a ni a Sairang veng chhung a ni vawinia hian hotel changkang em em mai lian em em mai helaiah hian a lo awm a ah mipui in nuam an ti a vawinia helai a rawn kal zawng zawng te an chaw thlawn in an ei niin ka hria tin ah theitui cold drink te nuam an thai a ni vawinia. Mipui tin tourist te leh khatiang a tawng remchang apiang te pawn an ei a helaiah hian a neitu te pawh hi kan han kawm ang a an kalphung tur te helaiah hian ah dawr a thawk te hi khawi khawi ami nge sairang ami nge tih te kan zawt ang a ah an menu te pawh kan zawt tur a ngai tin a chungah khian riah theihna room. Nuam tak mai awm ning ka hria bawk a ah chung te chu kan zawt dawn a ni a hmasa in chibai u le aw chibai aw pa pa ber hian zawt anga eng nge introduction te hian pek tak se la aw ni e ka hming hi Vanlal Nghaka a ni a aw hei kan naute hian pa VL min ti a hei kan kum te pa valai kum a lo ni ve tawh a aw. Pa VL tih hi ka min kohna tam zawk ni ta a ni ta a ni tunah chuan chhungte pawn pa VL te min tia inah chuan mama te min tia tunah chuan ka van tlang engtin nge niang aw khatiang kha chu pa VL tia koh hi ka hlawh ta khawp mai. Aw a nih leh helaia Sairang zero point a rel a rawn luh hian tourist an tam em em mai a, maia helai hian rual awhna tam tak te pawh hi neih a nih a rinawm a, helai hmunah tak mai hmun tha tak maiah hetiang hian hotel lian in din a, vawiinah kan hmuh theihin tourist an rawn lut nguah nguah mai a, helaiah hian eng nge i vision i thil tum kha mi an hrilh thei ang. Ni e, a hmain ka hre lo a. Sipai ex serviceman ka nih hi mipui ten an lo la hre lo mai thei a ex serviceman ka ni a Assam regiment atangin kum 19 atangin ah pensioner ka ni a kum sawm lai ka pension na ni tawh a tihianin ah India ram state hrang hrangah kan kal kual a hetah state kilkhawr engtinge thliar kar tih anga kan inhriatna thin ang kha engemaw tak hi ka feeling thin a hetia tourist te an rawn kal a rawn thleng a hi engemaw tak tih theih leh nuam an tih zawk leh an in anga an feel theih te thil tha zawk lo offer theih kha kan beisei a eh hei hi thil dangah F_M_C_G coca cola te rampam te lays pepsico lays tih ah te distributor kan ni a josepha enterprise ang hian chutah chuanin kan ti a hei hi hmathar kan han lakna a ni a ka tui zawng leh ka rilru a awm reng thin. A bul tanna ang chauh tak tak a ni a hei thei lo chung chungin tunah pawh hian ti la inpeih lo deuhin kan bul kan tan a ni a eh vawiinah te pawh kan han hawng nawk nawk a eh hmasawn zel kan tum a mizo mipui te sairang mipui te pawn min rawn ah pui a min rawn chawi kan a eh min rawn support na kha kan beisei kan ngen bawk tih khan sawi nghal tel ila thang a eh lawm hle mai a nih leh vawiin ni hian in ruai theh ti mai ang helaiah hian. Chaw free kan ti mai Mizo tawng a tlang lawn a tourist te pawh an rawn nang fu nasa niin ka hria vawiinah hian helai rawn lut zawng zawng te kha chaw kha thlawn in an ei vek niin ka hria tin chu mai bakah ah fridge ah khan a cane hei eng nge sprite kan tih te coca cola te tui monster leh nia kei hi Zauthanga. Zauthanga Enterprise neitupa Zauthanga Pu Zauthanga tupa kha ka nia ani khan fa pahnih a nei a ka pa hi ke lungmuana a nia ka Pu Zauthanga fa maw Pu ke lungmuana leh Pu Malsawmkima Pu Vala an tih kha tuna Zauthanga Enterprise neitupa Pu Vala hi a ni a an ni ten hei monster te. Red Bull te distributor an nia Coca Cola pawh ni tho a tin keimahni hian Josepha Enterprise ang hian kan kal hrang ve a hei kum hnih vel er awrh chu a ni chauh a chutah chuan Coca Cola leh Lays PepsiCo company te kan F_M_C_G distributor hi kan ni ve a Aizawl ah hian chung te advertisement te tih pahin leh heti lai tana mipui te kan lo. Eng tinge nen kan lo hrai ve leh theih kan hrai theih thil kha ni vangin remchangah lahin ih theih pa tawpin Zothanga Enterprise lampang te ka patea Pu Vala te ah khatiang atang khanin an malsawmna ti ila. min rawn pui bawk a tiang khan min rawn pe a vawiinah khan mipui kha chawhlui kan engtin nge kan theh sak bakah khan theitui leh lays te kha ih a free in kan han sem ve a kan thiam ang tawkin kan han ti ve a aw a then chuan a free tih pawh an hre lo niin ka hria lays te kha rampam rampamah te hian distributor kan ni ve a ah khatiang khanin an ei zo vek lovin ka hria a la tam viauin ka hria aw kha kha kan sawi ve nghal nise. Bengvarthlak hle mai vawiinah khan a tawng rem chang chang helaiah hian ah buh cha sa leh buh chang rawng kan tih ang kha kan che mup mup mai a helai taxi tlan motor tlan te pawn an rawn ding an ei a tin a free na lak thei an tih vang khan an han khai hawng a kha tiang kha ania pui tak a ni vawiinah hian nuai engzah nge a khawr a lang ti mai ang mipui te tan khan a ni. A thlawnin a vai ho tourist ho phei chuan nuam an thai a ni vawiinah man man nei ei tum emaw an intia ah an heti hotel rate a zathum zali man tur kha ti khan chhungkua te leh thian ho ten an han ei a an hmel hmuh nuam khawp mai a chuan helaiah hian Josepha tih awmzia hi min han hrilhfiah thei ang. Ni e. Josepha tih hi ka fapa hminga phuah tum Bible a Josepha kan tih ang kha a ni a, amaherawhchu spelling ah hian kan lam dan nen a inmil lo a, a dangdai ve dawn a ka fapa hmingah hian Bible a ka naupan lai atanga Bible a story ngaihthlak nawm, story tih la tak tak pawh a nia, khatianga ngaihthlak nawm leh min impress em em mai ih mi rinawm tana engmah ni lo atanga khatiang anga unau zingah pawh a bet pawh ni seng a rawn Pathianin a chawimawi chhuah dan te a ropui khatiang a hruai kaihhruaina te rinawmna ina eh hnam khawvel Pathian tana mi ropui a nih chhuah chhohna ang kha ropui ka ti a ka fapa fapa hi pakhat ka nei a ke van nunpuia kan ti daih a amah hi ah Josepha tia phuah ka tum a ni amaherawh chu Chu tikhan sumdawnna te kan han ti a, tin kan nu khan a min an nuih zat ang tih te khan a chutiang em chu ti lo ang mai ang hmiang a ti a tikhan amaherawh chu Josh tih khan Joshua daih a nia englo English ho ina an kohna ang vel anga Josh anga hetiang an han koh kawih tawihna ang vel kha a ni amaherawh chu a tak takah chuan Josepha tih kha phuah ka tum a ni a amaherawh chu dawr te kan han tih ve takah khan kha rilru kha la lang reng avangin Josepha tih hian ka dawr hming kha ka phuah a. Chuan a rawn thawk a piang te, kan customer te leh dawra ka staff te zawng zawng kha Josepha mi rinawm mi taima an ni a khatiang an nih khan chuan Josepha kan inti ta a, kan naute hmingah hei kan manager a awm a, ani hi Lalrinthanga Rintea a ni a, ani pawh naupang te atangin managing lampangah hian min pui a, engkim all round tawp a ni. Ani pawh a hming kan save na khan Rintea Josepha khatiang khan kan naute ho reng reng kha a tawpah Josepha kan nia tih a team a hrim hrim a kha Josepha kha ni ta a khatianga rawn thawk kha a bikah chuanin kan kan hnam mite Mizo te kha Zo ni bawk si khatia Bible nena inmil kha ih a khatianga mi rinawm mite tana tangkai Pathian tana mi rinawm an nih khan Josepha nihna khan pe thin. An an rei loh phei chuan Josepha nih te hi nihna te inpek te hi a uih awm hial a maw tih tur khawp hian an hming tawpa Josepha kan han in save dan mobile a kan in save dan a nih chu aw tikhan an ni pawh an ni vek ang a khatiang khan eh Josepha chu kan rilru a awm a mi tam tak hian Josepha nihna an an hmu ta kan staff te ho ah te tiang chu kan ni a chu chu Josepha awmzia chu a ni chutiang chuanin heti laia bul kan han tan leh naah pawh. Hei Hotel Josepha kan han ti leh a a nihna chhan ang leh a proprietor ngai te kan nih bakah khan khatiang zel a kal kha kan duh a entawn tlakin awm chho ila Josepha ang takin kal ila tih kha tin Josepha hi a spelling te pawh a dik zawk thei ang a min an ziak awlsam zawk ang a ka tiin kan ngaihtuah a amaherawhchu ih. Josepha an tih la J hi an hmang zawk zel a kan buai ta phian zawk thin a rin lo lampang deuh khan a ni a chuti laiah erawh chuan tiang kha a ni a tiang chuan Josepha kan en puah chhan mimal hming leh kha tiang kha tumah chuan ka fapa pawh chuan a pu ta lo a ni aw kha kha. He a ril khawp mai kan hmuh thlak kha chuanin hei helai Sairang zero point a hotel kan hmuh hi Hotel Josepha in rawn ti dawn a a ni. Khualzin tam tak khan in rawn pal tlang a Hotel Josepha a ni dawn ta. Chuan helai hianin tunah hian kan hriat tur pawimawh em em mai chu zingah dar eng za nge he hotel in hawn tan tin hei rel passenger tam takin a zingah khualzin a bikin kan Indian lam tourist lam te chuan ruti te an ti a ih an ei duh hun te pawh zing dar riat te a ni a. In zan lamah dinner te taxi in a rawn chhuk anga taxi mai pawh a ni lo rental te ah chi hrang hrang in a rawn chhung a dinner kha ei tur a awm dawn em tih te pawh an hre duh thei a a khangah khan eng nge in hawn hun timing leh khami ka thil sawi item te kha in nei thei dawn em? Aw nia sawi nachin pawh khan nia sawi awm tak question zawhna pawimawh tak min zawt a chhana chak awm a lawmawm hle mai i englo ania. Kan tum dan chuan hei hi 24 hours hawn tawp kha chhun zanin kan tiang chu khatiang khan ih tlaivarin nileng tlaivara hawn ang tura han ti a darkar hnih hi chu maintenance hun nei ila tih kha a ni a amaherawhchu chu hei kan han en chhin a menu te kan han siam chhin a kan tih theih tur kan siam theih chu a ni amaherawhchu chu a rual a rualin a han order a. Mi sawmah lek pawh khan kan la buai riau mai a, staff hi tuna mi ai hian a double in kan indah loh chuan kan menu pawh hi kan cut then dawn a mi tih khawp ang te a nih lai hian tunah hian zanah Darli thleng nilenga in zan khuain Darli a te kan staff hi han mu lawk a, zingah daruk atangin rawn tan a ni. Chu darkar thih chu han break thin a, a rotation ah te kan staff in an la hneh lo va, amaherawhchu kan tum taka chu. 22 hours a nia maintenance hun hi aw a tihfaina hun a hi darkar hnih break neih kan tum a chutah chuan kan customer ten eh enge min mamawh loh lai keimahni ina hun awl kan tih lai khatiang khan amaherawh chu staff kan tih tam hret chu ngai dawnin ka hria tunah hian kan naute an hah mah mah a kan la indaih lo hret a sum leh paiah te. Eh kan la indaih tawk loh avang hianin hmalak dan hi kan la ngaihtuah belh a, staff te pawh inlak belh ila kan ti a, tin tuna kan staff te pawh hi tun aia zai zawka an thawh thiam chuan 22 hours chu kan thei mai lo mi te kan ti, aw 24 hours aiah khan 24 hours by 7 ang a nih chu deuh ber a na maintenance chu chuan chu chu kan tum dan a ni a, amah chu kan thei chiah lo ka tia chu ai chuan tlem in hniam deuh ang. Train timing leh chu kan motor zin ho te timing en khanin keini pawn kan chawlh hun te en khan amaherawh chu a tul ah chuan englai pawn entir nan ih koh theih kaihthawh theih kan ni kan manager te an thu a chuan ka sawi leh duh pakhat a chu hei Mizoram a bikin Aizawl Mizoram chu mipui pawh kan la tam lo va Mizoram an rawn thlen chuan train in emaw a niin emaw thlawhna in a ni emaw by road a ni emaw. A rang a rangin anmahni chhungte, anmahni inah te an tlan tlang min tlan tlang puat puat a. A baih vaih leh a belhna tur awm lo leh khatiang guide ngai ho ah chu tourist state dang mi ho niin kan hria. Chumi chu kan concentrate deuh hlek a. Ih chuvang chuan a theih anga tamin kan staff te kan manager te pawh assistant manager manager ah chuan Mizo kan dah a. Assistant ah phei chuan ih hnam dang Mizo tawng leh Bengali thiam te kan han dah lui vel a. Awmzia nei chho tura ka ngai a chuan kan staff te pawh Hindi leh Bengali thiam chin Tripura lam atang te khan a tam zawk kha chu kan chah a ni tih kha kan sawi nghal a ni aw. A bengvar thlak hle mai an tum kha rum khawp mai a an hun timing kha amaherawh chu khual zin leh mipui te pawn khang hunah khan zan thleng reng ti mai ang zan lai tak tak te chuan customer an lo awm tawk lo anih pawn an lo reh deuh ani te pawn khang te pawn kan hrethiam ang a eng nge an tum kha chu ru ni tah khan khan hriat leh duh chu ih in menu tih mai ang khang khan eng ang food nge eng ang sang in siam tih te leh mizo chaw in siam mizo ei duh zawng te in kawl tel em nge. Hei tuna Bengali ang deuh duh chi deuh ngawt nge tih te a man zat te pawh kha umm chaw khat ei man kha engzah man nge tih te a tlawm deuh chi awm em a to deuh chi tih ang te pawh kha hriat a va chak awm ve. Aw ni e ih kan chaw siama hi tunah hian kan chef te tih ila kan chaw chhum te kan rawngbawltu te hi ih Indian thiam. Indian ah pawh a bikin Bengali ah khan kan concentrate ang kan tia heti lai Mizoram a labour leh kan mistiri te a rawn zin tam zawk a hi state hnai berah hian an tam ber a cheap labour pawh kan hmuh na a ni a hemi hi target ang chuan an mamawh a to lutuk lo ang tia a rep te te kha chuan sawi dawn ila a sei deuh hlek ang a a man te te kha Aizawl ret aiin tlemin i ti tlawm deuh ang u hmiang. Tih kha kan han tum dan a nia tlangpuiin chuan umm eng nge a retah chuan chu chu nia chuan Chinese. chef pawh kan nei tho a ni. Chuan Indian kan nei a, Mizo pawh kha kan thiam a, tin vegetarian ho bik ina an ei thin ho siam thiam tak chef kha kan nei a, kan Mizo hi a ni Andaman and Nicobar Island tih te South Indian vela hotel pali panga a thawk tawh experience Aizawl ah pawh hian thawk nual tawh a ni a, vek tha tak mai kan nei a chu chu enkawl a chu chuan khatiang keimahni ina kan ei duh pangngai ho kan Mizo taste leh Eng nge niang kan tih ang khuti lampang ho ina an ei duh tur ang chi vegetarian thleng khan ih an ei tur ang chi kha kan siam thei a. Amaherawh chu kan chak lohna ti mai la kan state angah chuanin vawksa te kan lo ei a bawngsa te kan lo ei a. Mizoin kan lo sat buah buah mai a ih kan bel te an ten sia vegetarian hi a hran pah liau liau a dah hran kan duh kan la ti chiah lo a kan siam thei a bel kan la mix a. Hei duh thu sam lo ka tia, hengah te pawh hian a hran pahin dah thei la ka tia, hei kan la hma kan la sawnna turah kan step next step angin ka ngai a tul a ka ngai hle a, chu chu ih tunah rih chuan a ni a, a manah khan chuanin a tunah erawh chuan mite puihna tur leh rilru ang khanin a man tlawm thei ve si tui si kha. Tih dan ngaihtuah ila hlawk thur thur a ngai lo tunah chuanin mi ina aw an duh ang an mamawh ang kha i service hmasa ang u tih kha kan kan target kan tum a nia tiang chu kan kal dan a ni aw. A ropui hle mai a sawi ang khan India chaw leh chaw chikim a awm thei tur a ngai la tin kan India chaw hi Mizo Pa te pawh kan duh lutuk a ni, vawiin tlak a ni ang te pawh kan duh lutuk a ni. Zep thu chiang lo vawk sa chauh hi ni lo a, a tui kan ti vek a ni Mizo tam takin kan kil a vawiinah pawh khan khatiang kha a ni a, ah chuan chaw chauh ni lo hi eng em a ni, ah han kawl tel ih thei tui ang chi te khatiang te pawh kha inkawl vek nga tiraw. Umm umm ah ni e chu kan sawi ang khan FMCG ah distributor kan nih angin Coca Cola company ah ah te. Lays ah te direct distributor kan nihna area hian hei Sairang mipui te hian min duhsak a mamit thlengin ah Kolasib thlengin kan tih ang chu Aizawl chhungah pawh kan insem bakah hetiang lai area ah hian min duhsak a kan sem nasa a chutiang a ho ah chuan kan main item ho ah khanin F_M_G Josepha Enterprise kan nihna lam panga kan kan item ho kha kan rawn uar thla ve deuh a helai bikah hian advertisement te pawh a nih ve na infakna te pawh a nih ve bakah. Eh thil te a lo remchang a company ten thil tha tak tak min rawn pe a hei khatiang khanin ih kan rawn uar deuh a khang ho kha a man tlawmin mi kan supply thei bawk a heti laiah eh man tlawmin leh thil nuam tak khan kan service tel a a bakah hi chu ah sorkar te veng a khua leh a kohhran ina a phal lo ang chi ang hi chu thil hi tih loh hram ni se ti lo ila. Bengchheng leh ah khatiang sorkar phal loh thil ang chi eh kohhran ina a phal loh ang chi te kha chu tih loh tur kan ti a ni. Khawtlang te ram ina a mil a rilrim zawng ang a kal in amaherawh chu state pawn atanga min rawn tlawh tu te i mamawh phuhruk si a thil kalpui dan kha kan tum a. Thianghlim takin midang tana harsatna nei lovin an mamawh phuhruk zel a ram leh pawn lam atanga min rawn tlawh tu te ang kha. Kha khalai bera kha a bikin hei pawn lam atanga rawn kal te an nih dawn avangin engemaw chenah chuanin veng thil leh kohhran thil lo pelh chang zauh enge program a ni ang chu rinna lamah chuan kan pel miah lo ang a amaherawh chu ih aw program a hun te lo in cross palh thil a awm palh khan chuan hriatthiam kan ngaiin ka hria a mi tanpui ngai kan tanpui mek dawn avangin min hrethiam chhe ka ti a. Harsatna lian tak ni turin ka hria hei Mizoramah chuanin tiang hi kan ni a kan hria a kan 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 hlang a ih mi kal lo dana kal hi a hlauhawm a a nuam pawh a nuam lo a sawisel pawh kan hlawh hmang a dona te ka eng khatiang deuh kan tawk hma dawnin ka hria a mi service tur chuanin ih amaherawh chu engemaw chenah Khatiang kha min hrethiam a, helai kan customer tena an mamawh zawk, midang tibuai si lo, khawtlang leh kohhran te tibuai lo a, veng te tibuai lo a, kan kalpui thiam kha chu a ngaiin ka hria a, khatiang tur khan in adjust chhoh te pawh kan tum ang a, eh an ni pawn kohhran te khawtlang te kan khua helai Sairang ngei ngei te pawn ih min finchhuah ang a, ih thil tluang tlam leh tha taka kal dan kha kawng min kawh hmuh chho zelin ka ring a, chu chuan puihna te pawh kan dil nghal ni seng anmahni in rem min ruat chak se min ruahman chak se kan kal thei mai ka ring chutiang chuan maw aw. Aw a bengvar thlak khawp mai hi. A chung lamah khian entir nan ih hei rel zan lamah te rawn chhuk a an lo tlai palh thei a ih tourist te khu lam haw tur tin Aizawl a chho leh dawn hau tak bawk si a laklawh deuh han riah duh chang te pawh kha awm thei a khatiang leh khawpui mi lam atang te pawh zuk riak thaw vek duh te pawh an awm thei a chung riahna te pawh chu awm niin ka hria a ni em. Aw aw ni helai hi a hmain room rent ang tur anga sak kha ni lovin ah homestay amaw ih in rawn luah mizo ina mi ih flat amaw kan va luah anga khatianga chhungkaw khatina an luah tur anga siam a chhungkaw li luah tura siam khi design khi nia aw chu chu hei room rent tur ang chi a han leh rih kha tulin kan hria a amaherawh chu eh eng eng emaw hna kha a lo kal tawh avangin kha kal tlangpui rih a ni a tunah khian chhungkaw li hian nuam takin ah master bedroom leh naupang room sitting room leh choka nei theuh ang khan room li chauh a awm a ni amaherawh chu khatia eng nge dormitory tih te khatia master bedroom kha. AC angin kan pe a khatiang khan AC room pa li awmin ah non AC kha pali a awm a chuan dormitory ang kha pali a awm a ni chutah chuanin a tul dan khan kan in adjust thei anga kan tia tiang hian i kal nawn nawn phawt mai ang ah tum loh danin thil a kal a amaherawhchu hei pawh hi mi mamawh dan pawh a rawn ni thei a tihian sik sawi lovin i kal phawt ang tih khan room khi tam vak lo. Chhungkua ang te pawh rawn thlen deuh huk thei, team anga rawn thlen deuh huk thei ang khan a awm a, aw khatiang khan a ni. A ni tak chu bengvar thlak hle mai a, khimi room khi kan han lut a, hei helai hi hawn ni ni mahsela an la pei lutuk lo man leh mual te pawh ti mai ang, in la a la sawi hlei thei lo in ka ring a, engpawh ni se hnung lam velah hian eng nge hei zan hnih zan tum pawh car lian ang reng tak tak te pawh han dah dawn ta sela, kha khan buaina a awm em? Aw ni e. Ah tunah hian ni e hetah security guard te kan nei lova car min rawn dah dil te an awm a tunah pawhin car pahnih chuan an rawn dah a nangmahni risk in an dah thei e kan ti a an dah a ni ah khatiang a fee pawh kan la siam chuang lo a request mi min mamawhna ang kal sawi ang khan kan tum ber chu mi min mamawh kha ni phawt ila kan ti a ni. Chuan mi mamawhna ang zelin insik sawi chhoh kan tum a, tunah pawh kan dah a, amaherawh chu kan tih theih rih loh a chu security guard kan nei lo va, ih motor kha eng nge kan tiam thei lo, i motor a him e tih ringawt kha an rawn dah a heti laiah ok kan thei chin chu chhe te chauh a ni aw. Aw chan lawk cheng a ih customer te an ti nan ih a rualin welfare ang te an rawn kal huk ta khang khan darkar hnih vel thil ei chhung vel han dahna tur ang chi te kha Buaina awm lo em? Aw buaina awm lo car 30 chu lengin kan hria a maw tunah chuan tlemin container saw adjust tur kan nei a saw saw adjust ila tlem a han insiam theih chuanin car hi chu 50 te chu kan adjust theiin ka hria a hemi a front hi chu hei a rawn kal chawp te customer te current ti vel a khatiang ho tan khan chuanin kan han ti a a hnung lamah chuanin chutiang chuan kan beisei 50. A riah theih ang chi ah kha chu ni e, min min rawn request chuan kan dah a, mahse an mahni risk tin aw an mahnin a riat pawh kha kan la siam chiah lo a ni. An mahni ngaihdan danin me security an awm loh vang khan tiraw? Aw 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 security kan la nei lo a tin aw palh awm thei ah khan kan chawi chawi pawh kan chawi seng dawn lo a, amah chu kan theih patawp chu kan chhuah ang tih kha chu a ni ta a, aw tiang khan an mahnin rem an tih dan te an inhuam dan te aw khatiang kha an mahni risk dah a nih chu maw. Kha kha an dah a rawn dah chuan ih kan la hnial lo kan la hnar lo a ni. Mi pahnih chuan an dah ve tawh an tia kan naute hian aw tiang khan an dah mek a ni. A bengvar thlak khawp mai a ni leh hei a kawngpui a zau a tin khi rail bridge kan hmuh ang sawn saw lai saw bridge chimna vel kha a nia helai zero point zau lai tak kha a ni a a nakinah chuan a mizo a vaiin a rawn chawl hut hut duh maithei a khangah khan. Entir nan motor te deuh chu kan sawi thei lo mai thei a motor lian deuh ah sipai motor ang deuh te pawh a niang chu tin sumo te pawh a niang chu ah khatiang bengali chu ei duang chi te pawh an rawn chawl thei a khang khan driver angah te khan eng nge han free sak deuh ang chi te kha in nei thei em a hian hrilh sak thei em. Ni e. Tunah hian chuan min la rawn be chiah hi chu a mimal tak in leh fumfe takin kan la awm lo a. Nia driver te hi chu passenger te tana eng nge an him leh him lohna thui tak leh an eizawnna nena hinmil ania kan eizawnna tur mek nen pawh hetah hian chuanin a thei patawp chuan service hi pek special service pe ila engtinge va duat bik va duhsak bik. Remchanna bik siam kha a thain kan hria a, sa a ni. Min rawn biak chuan kan inhawng viau a, ih tin chu kan sawi leh sawi hnu kan driver te kan duhsak hian thik chi pawn ni lo, kan himna a nia, kan mipuite himna, kan passenger anmahni phur te mai bakah midang tana himna an nih vang hian an hahchawlh te pawimawh a, engkimah khanin concession kha chu an awm dawn. Nghal chiang sa kan eizawn a nen a inmil chiang sa a, mi rawn bian awm phei chu ka inhawng viau in ka ring aw. Entir nan a ni hei zingah rel a rawn thleng ta taxi ho an rawn tlan nguah nguah ta zing chawi duh khangah pawh taxi driver ang te pawh kha a free nei ve mai rawh han tih tuk te khatiang te kha awm thei ang em E teh reng mai teh reng mai mihring te chu inngaina sawi leh sawi hnu kha inmamawh vawi thum an rawn kalna atang phei chuanin khatiang kha Chiang sa ania Mizo phei chu kan tam lo a ka inhre hneh em em a media in min han connect tawh phei hian chuanin tumah pawh hi tih buai ngam tawh lo a nih hi a engtin emaw kan lo in connect zel kan ti tawh a khatiang kha ania ka ti lai kan ei zan a taxi driver te phei chu an vawi thum rawn kalna a chinah phei chuanin engtin nge ni ang maw kan eizawnna hi eizawnna tlak a ni lo ang a free tur hlir tih ang deuh tho kha a ni thei a. Engemaw chenah chuan aw duh kan duhsak chiang sa in anmahni pawn min duhsak ka beisei aw kan eizawnna te pawh min hrethiam anga kan tih ang khatiang khanin ih ka a thei dawnin ka hria a tih khan association te mumal in awm se amaherawhchu heti karah hian a lem an awm ve thin a umm khatiang a lem tih ila aw khatiang association ti mualpho thei ang chi te engemaw. A dik lo zawnga thil advantage lak ching ang hi tawn palh a awm tawh thin a an ti a, khatiang avang khan kan thiante hian chuan min rawn engtin nge min rawn warning ve deuh te pawh an awm a maw aw tiang khan. Hianin ah an naute hi helai an hnathawk te Bilal-a hi kan han ko anga eng emawni han sawi duh te a nih chuan khangah te khan min han sawi chak ta che. Umm ai. আমরা এখানে আমরা কাপু hotel hotel Josefa আর restaurant একলগে খোলা হয়েছে। খোলা হইলে বেঙ্গলি ফুড, তোমার চাইনিজ, মিজু সব মিলবো। উপরে আমরা লজ আছে, এসি রুম আছে, অ্যাভেলেবল আছে, সব আছে, বা হালাল সব জিনিস আছে। পাইবা খাইতে সময় কোনো অসুবিধা হইতো না সবর, মানে সব অ্যাভেলেবল সব জিনিস পাইবাই পাইতে সময়। আমরা যা বেঙ্গলি মানুষ আছেন সব আইলে সব জিনিস পাইবাই, পাইতে কোনো অসুবিধা নাই। আমরা সবকু আছেন, আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট হিসাবে আছি, তার লাগে কাজ করি। আর কাজ করতে সময় সব মানুষ আমি জু হোটেল মিজু না, এখানে বেঙ্গলি কুক আছে, বেঙ্গলোর থেকে আনছি কুক, বোম্বে বোম্বে থেকে চাইনিজ কুক আইব, তন্দুরি আইব, সবও বেঙ্গলি আইটেম আছে, চাইনিজও আছে, সব পাইবা পাইতে সময়। আমরা কাপু কাপুরে দেন টুরিস্টর লাগি বেশি বালা করে সুন্দর করে হোটেল খোলাইছেন। আমরা খোলাইতে সময় টাকা বেজান খরচ হয়েছে সব মানুষের। তাই আগে বিএসএফ ফৌজিত আসলা থাকার কারণে তাই টুরিস্টর লাগি খুব বালা করে দেখিয়া আমার হোটেল খুলিছেন। ওগুলা টুরিস্টর আরাম হইতো, রইবা থাকার লাগি সুবিধা হইতো, ওটার লাগিও সব পাইবা আইলে অ্যাভেলেবল সব জিনিস পাইবা পাইতে সময়। বাঙালি মানুষও পাইবা, ত্রিপুরার বড় জাতি মানুষও পাইবা, এখানে মিজুও পাইবা, সব ধরনের আইটেম আছে, সব ধরনের সব টুরিস্টর লাগে তানে একটু বেশ খেয়াল। তাই আগে ফৌজি আসলে হিসাবে টুরিস্টও বেশি গেছই নাইছই, গতিকে এটা দেখিয়া তান চাইনিজ ফুড এটা ভালো লাগছে হিসাবে করছে। ঠিক আছে। Aw bengvar thlak khawp mai tunah khan assistant manager pu Bilal-a hnen atangin ah tourist tena tawng in thiam tih kan hria hemi a thil sawi atang khan helaiah hian eitur chi kim chaw chi tin reng a tam tih kha a rawn sawi a, helaiah hian ah hotel Josepha manager hi a lo awm a. Rinte a nia, a hmasain hming pum te mi han hrilh thei em? Lalrinthang a, Rinte a thing. A nih leh helai hotel chungchangah te leh eng eng emaw han sawi duh te nem mi han sawi sak ve ta che. Aw, nia tah Josepha Enterprise hi Vaivakawn Zo hnuai Sairang road ah khian heng. Items hrang hrang cold drinks te lays te surf lampang te tiang mamawh ang hrang hrang te hi kan kawl a kan nei a chuan chumi ah chuan hei sairang te mamit te lunglei leh serchhip thleng te pawh a ni ang chung thleng chuan min dawr a min duhsak em em a Aizawl khawpui chhung kha chu sawi loh ang a ni ta a ni a kha chu min dawr min duhsak em em tu an ni vek a khang ho min duhsakna avang liau liau in hetah Sairang zero point ah hian a hotel ang zawng eh restaurant ang zawng in kan hawng ve leh a chumi ah chuan hei imm mizo duh zawng ti mai ila chaw ang te tiang te kan nei kim ti mai ila tiang chu a nia kan ei siam tu te thawk te an ni vek a tiang kha an ni a tah mizo mai ni lovin tah tourist tam tak an awm thin a bengali lampang te pawh a ni ang a khang ho ei duh zawng ang te tiang te hi kan kawl kim em em a zing atangin zan thlengin engtik lai pawhin mamawh hun ang piangah dawr theihin kan awm a heng zawng zawng te pawh hi kan customer zawng zawng te chu hmun hrang hrang a kan min duhsakna zawng zawng avanga heng tiang thleng thei hi kan ni a chumi vang chuan helai hmun pawh din thei kan ni chumi ah chumi ah chuan helai Josepha enterprise mai ni lo kha milo duhsak tu zawng zawng te pawn a helai hotel Josepha branch thar ti mai la khami kan hawn pawh hi milo duhsak chhunzawm zel a ah eng nge thian ho emaw chhungkua emaw a tiang ang tan pawha chawlh hmanna te pawh a ni ang chu khang tiang zawng zawng tan pawh khan engkim kha a rem vek a ni khang tiang tan te pawh khan ni se kan ti a hei kan han hawng ve a ni a kan customer zawng zawng te te pawh min dawr chhunzawm a min duhsak chhunzawm ka kan beisei zawk a ni helaiah hian chu sawi ang khan ahh hnam dang ti ila bengali te mizo te ka tiang zawng zawng ei duh zawng te leh ahh tawng lamah te pawh mizo te pawh a ni ang mizo kher lo te pawh rawn kal pawh ni se tah anmahni aw an buai chuang lo anmahni elo bengali pawh ni se bengali tawnga an biak mai theih a tiang a lawn dawr theih kha an awm vek leh nghal a khang zawng zawng te pawh kha tah hian an leng vek a hotel ah hian ai hotel Josepha ah hian inthlahrung inthlahrunna tur pakhat mah a awm lo tih kha an sawi a duhsak takin milo dawr leh theuh tur pawh khan kan sawm nghal ni se kan sawi a ni. He a lawmawm hle mai hotel Josepha manager Rintea tawngkam tha tak min han nut siam sak a a lawmawm hle mai chuanin hetah hian kan hotunu hi a hming kha kan han zawt ve leh Ram thleng lian ni aw. Aw ram thleng lian ni maw ani hian eng nge ni hei nu ber helai nei nu ber a ni a an ngaihmawh deuh te leh mipui te hnena han thu cha te leh customer tan te pawh a han hriat tur te pawh han sawi duh a nei thei a tin lawm thu sawina te pawh a nei duh thei a vawiinah te mipui in ruai a thlawnin kan hreh mup mup a ah khangah te pawh khan a duh zawng zawng han sawi ve hrim hrim teh se. Hotel Josepha hei vawiinah te kan hawng tan a ah chhungkua leh kan laina te ah kan unau te ah leh hetlai Sairanga kan ah khawtlang hruaitu te tiang chutiang ang te chu kan han sawm khawm a tilai hmunah a ah kan ṭheh mup mup a han ti em tur chu a ni bik lo a tiang chuanin hei vawiinah te hun tluang takin kan thleng a. Vawiina lo kal zawng zawng te hei nangni te pawh in hnenah lawmthu kan rawn sawi a ah chutih rualin hei eh kan hotel ah hian ah kan pa te hei Rinte te pawn an rawn sawi tawh a ah zingah kan pa khan a chang kim lo deuh kha ka tia zingah ah rel rel a rawn thleng a tih ang ah hian breakfast te pawh kan buatsaih thei a zing zing dar sarih atangin mizo pawh thingpui mizo te pawh chu. Hei thingpui duh chi kan nia zing thingpui ang chi te pawh kha ah a lam theih vek a ni tih te kha ah hei paratha te kan zingah te pawh kan siam thei a tiang ang khan tih kha kan sawi tel duh a ah a chaw pawh ah ah vai vai chaw te kan ah vai chaw te han ti ila hei tunlai chuan hming chi hrang hrang hi kan vuah neuh neuh tawh a khatiang ang kha nia a chutiang ang lo pawh mizo mizo te chu hei. Mahni chaw duh deuh mai hi kan nia chutiang ang te pawh chu bai te pawh tlak te pawh ah tih tel te kan tum a. Tiang te chu min lo hriat sak ula ah in eh hei thalai te duh zawk noodles tih ang vel te pawh ah kan ti thei a ni tih te kha min lo hriat sak ula ah min eh min lo chawlh sak ve vek turin ah kan rawn sawm che u a ni e kan lawm e. A lawmawm nu ber an rawn sawi a kha thalai te duh chi noodles te leh Zingah Mizo te duh chi thingpui leh paratha te, tin zing te a rit vel chuanin ruti kan ti ang chi, kan Indian te, tourist te duh ang chi te pawh kha an lo nei hman ngei ngei tur a ngai la. Tin helaia khualzin phurtu zawng zawng taxi driver te leh enge ni rental kan tih te sumo driver te pawn khawpui a han luh a Aizawl khawpui chhungah chep taka thil ei an duh si a, din a rem lo a ni. Helai hian in ei puar then ula inthiar an duh pawn tui a tam em em a, tui an hniang hnar a, khatiang hmun kha a ni a helai Sairang zero point ah khan an ding hmak nghal ula tih kha khan han request tel cheu a, eng pawh ni sela helai hmunah hian kan beisei lo deuhin hotel changkang em em mai ti tawm mai ang a chhungte hi kan hmu a tiang hi a lo awm ta. Hotupa hian eng nge ni ih tourist te tana chiang leh zawk a helai hmun rawn tlawh tur te tana eng nge an thil neih dan te leh an dawr hawn hun te pawh aniang chu ih helaiah hian khual chhawn tu te ih eng hnam pawh ni sela tawng an buai lo mai thei a khang khan khang te pawh kha aniang chu eng emaw ah ngaimawh zawng te hian sawi sak ve leh ta che hotupa. Awle a lawm em e. Ni e kha Mizo tawngin kan sawi a, heti laiah hian kan staff te ahh Bengali te Tripura lam atang tein kan riang unau te engemaw chen an awm bawk a, tin kan Mizo te an awm bawk a, ahh vawiinah hian youtube lamah te hei kan pu ma eng a maw khami ahh channel lo en ten ehh keimahni hnam chauh lo tena an lo hriat ve tan khan. Eh an hriat zau zawk na eh Hindi in ka thiam angin kan sawi ve ang a tlem han sawi ve ka duh a eh min lo hrethiam dawn nia Hindi in kan sawi ange Hum yaha pe Sairang me rail station ke paas ah paidal ka rasta eh duri me hi hai station se wahan pe zero point Sairang zero point me ek hotel hotel Josepha नया खुला है जिसमें हिंदुस्तानी जो Indian food है वो ख़ास करके हमने उसमें हमने अवेलेबल करने का कोशिश करते हैं आप आइएगा आप सभी टूरिस्ट जो मिज़ोरम के अंदर हो और मिज़ोरम से बाहर हो जो अपना मनपसंद का आप यहाँ पे ऑर्डर करें उसको बना के आपको देने को कोशिश करेगा इसके अलावा केवल इसमें हमने आपको खाना खिलाना रहने का नहीं देने का नहीं बल्कि यहाँ पे आपको अच्छा जिस प्रकार से आपको ज़रूरत है उसको मदद करे उसके लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं आप पूरी हम आप हमको जिस जिस तरह से आप आप सभी को मदद की ज़रूरत पड़ता है हम आप सबको जो यहाँ पे आते हैं किसी भी तरीका के जब आप मिज़ोरम में आते हैं तो मदद करने का आ, क्या है मदद करने के लिए तैयारी में बैठे हैं आप लोग आइए आप आपका जो ऑर्डर है ज़रूरत है हमको बताइए हम पूरी आपको मदद करेगा केवल यहाँ पे खाना और रहने का नहीं बल्कि आप पूरा मिज़ोरम में जब रहेगा उस टाइम आपका ज़रूरत है उसको पूरी करने के लिए हम कोशिश करेगा मदद करेगा आप सभी को welcome है आप कोई भी आदमी हो आप इंडियन है हम लोग भी इंडियन है हम भारत से बहुत प्यार करता हैं मैं फिर से मैं बताना चाहता हूँ एक मैं एक सर्विसमैन हूँ इंडियन आर्मी का रिटायर्ड हूँ तो आप आइए यहाँ पे अपना घर जैसे पूरे इंडियन में welcome करता हूँ खास करके ये कहना चाहूँगा thank you Aw a lawmawm e kan pu ber in an sawi a tah hian kan han ti tawp tep a zawhna pakhat lek kan han zawt leh lawk ang a Pathian ni hi engtin nge kalpui tum tih kha mi han hrilh leh zawk thei em? Aw aw ka lawm e Pathian ni hi in khar tur kan ti a chawlh ni a ni a a bikin amarawh chu kan ti leh thin ang a. Hei mi mamawh phuhruk turin kan awm a, duty kan ni a. A tu pawh a bikin mi rilṭam leh mut chhuak te ih tana an hnangfakna tur te an rawn chawlhna tur te a nih avangin ih kan Pathian ni tibuai si loin kohhran leh ram kalphung leh vengte duh dan tibuai si lo erawh chuan mi tanpui tur erawh chuan ih huat thla la awm tham loin mi kan tanpui a nih chuan chu chu a ti thei tur erawh chuan i awm ang u entir nan a hnung lam atang khuanin chaw lo pe teh u a kha ei tur an hmu lo a han tih te a kha an rawn riak lut duh e lo ziak lut mai teh u room lo kawh hmuh teh u tih ang chi te kha Sunday ah pawh rawn lut cheng keini chuan kan lo ziak lut mai ang a. Eh a pawisa tih fel te khatiang te kha chu leh a ri rum rum pang thil te engmah tih kan duh lo a tin kan sawi duh leh tak kha chu hei hnam dang a ring lo mite kan awm dawn a tilui leh an hun te an chawlh hun te tibuai loh erawh chuan kan Pathian thu tha chhandam an nih rawn hrilh te keimah ngei pawh hi hrilh tu zing ami tel thin ka ni a rem ka ti em em dawn a anmahni pawh ka lo hrilh zel dawn tih te tin hemi keimahni rama Ih kan van neih zia malsawm kan nih zia Pathian kaihhruai kan nih zia te ih hi puan darhna hmun ni tur hian rem kan ti reng a khatiang a rawngbawlna huna a tute pawhin a min rawn dil a an rawn hman duh chang te awm a nih chuan chutiang tur pawh chuan kan welcome a ni kan lo lawm reng a ni tih kha sawi tel ka duh nghe nghe a ni a. Engtinge hming pum kha? Vanlal nghak a. Pu Viala. Aw Pu Viala min ti a. Aw tikhan hei. Kan han duh tawk dawn ang inkawm na hun tha tak kan nei a, heta manager te heta assistant manager ah te heta pi ber pu ber te an ni a, kan sawi tawh ang khan nak tuk Pathian ni a ni a, tin kar thar thaw tan atang phei chuan helai an service hi ah an run tha dawn tawh a ni, thaw tan atang phei chuan taxi te sumo ten a in passenger te rilṭam kha helai in nang fakna. a inthiar an an han inhnang fak zawh inthiarna tur te a ka tiang kha tin motor dahna tur helai kawng sira dah thei loh pawn a hnungah sawn motor 30 tang 50 bawr vel a dah thei a khatiang kha a ni a ah helai an in awm chhung chuan buaina awm lo a ni ah inkawmna hun tha tak te ah pu vel ten min nei sak a inchuang kan lawm a ah helai in hotel te Pathian malsawm sela. Kar thar atang chuan bul in tan dawn niin ka hria a, Pathianin in hotel te leh hnathawktu te malsawmin awmpui cheu sela ah tluang takin lo kal zel turin duhsak nasa ber ka hlan a cheu. Awle, heni pawh kan lawm e, in chibai la a. E, kan lawm lutuk e. Hei pi ber pawh chibai ve la tawh, ding chu in chibai ang u. Ni e, in chibai tha leh ang. In chibai tha leh ang. Aw. Aw heta assistant manager. Kan lawm khawp mai aw. Aw manager in chhan kan lawm lutuk e.